ram hnuai pakhata chuan in malting pakhat hi alanga motor atang chuan mi pakhat ron chuakin chupa hming chu Davida ani chuta a thianu pakhat chuan ron ko in chunu hming chu Olivia ani Davida chuan a bialnu Natalie chu a thian tenen chuan a in hmel hriat tira Olivia chu doctor ani helai hmuna an thian hawa anom chan ber chu an thianu miai rui thei thila alo fi hlima alo ban san theinan an om ani Davida chu miai bula akal chuan miai chuan thil hi alo ziak mel maya miai chu Davida nen unaw ni in Davida farnu ani Davida chuan miai chu thina zet mai apea miai chuan a u Davida nena chuan arui thei thil ban san atumna konga har satna alo om ani poin akiang om reng turin a in tiam theile theilo chu azota a u Davida chuan eng har satna po lo thlengse akianga a om reng tur thu in atiam ani tuichun chua bula an thian hawa anom chuan miai chuan a chung tele anu le pa thida tele a thian te hena in tiamin adam doi ti thin te chu tuichun chua chuan pain voi khatma ati to lo tur thu in atiam ta mak mai ani chuta in chunga chuan lotin in chung chu alo thim riap mai chuta thilrim chetak an hrengal bok chu in chu tifain chenna tlaka chuan an chuata ani David le a thian pasam buang sei deuh Erica nena varanda a anom lai chuan an thian nu Olivia chu rongkalin David ate hena chuan ama kumlok poa miain a thil ti thin te bansan tura kan pui lain atuar theilo chu alo chuak ro in kan hlo chama tuna chuan kan hlo tling ngei tur ani ti in asoi newa chuta Erica chu ron tong chuak ve in tun trum chu kan hlo tling ngei tur ani ti in alo soi boka zan ania miai chuan a thil ban san atumna chuan hreom ti in a buai tranta a omna room chu rim chia ti in alo au vak mai David chu an ruma chuan kalin Olivia chu miai bula chuan lo om ve in a thei ang chuan Olivia chu alo thamon veya miai torna tire tura Olivia nan chiu che chuan miai chuan thilrim chetak a hriat reng thu han soi chuan a thian te chuan an hriat ve lo thu in an lo changa chuta David a ui fing zet mai chuan thilrim chezet mai chu arim hria in chuat chu an hnim kwal ta chut mai chuta David a chuan dormet chu an hnu son chia chuan in wailu thak na chu alo om reng mai apula chuan thil hnu na ni om tak hian thisen chu alo rang nei nuai boka David ate chu in hnuaya chuan lut tha in hnuai chu alo thimin alo rim chekher mai kong khar pakhat an han hong chuan zo te ruang tam tak loin khai chu an hlol mai an bul do kana chuan silai pakhat le khabu thira tron chu an hutel ngal boka in chunga chuan la chawin miai chuan doi thil ani tia soi chuan Erica chuan doi thil ani lo thu in alo chang ani pon ruwa sur ser hnuaya chuan miai chuan in control tum chuan avei ta thar mai chuta Erica chuan le khabu chu lo hon tumin a trona thir zai chu alo chep chat ta mia mai le khabu chu an han hong chuan doi thil alo ni reng mai phei pakhata thil in ziak chu Erica chuan pensila a thla la in a chiar thazela hing pali an lamrek chia chuan pona om miai chu aluak ta ngal bor mai ani chuta ahma a thingbul chu ava en chuan meichia ni om tak samsei tak kor folwar ha a mu chuan in chunga chuan alu chiang kher mai chuta Olivia chu rongkalin enge ati tur thu azota miai chuan an omna hun chu a chu asan tur thu in alo changa Olivia chuan miai hena chuan chu asan lo ram turin angena chuta a u David chu rongkalin eng thil nge thleng tia zo chuan miai chuan an omna hun chu chu asan adu thu in alo changa chuta a thian te chu rongkal khomin chu asan lo tur chuan an lo ngen ve bok ane miai chuan a u hnena chuan thla ho turin angen ta chuta David a chuan a theilo thuin alo changa miai chu thinrim tak chung chuan kar chabi ala a akal lui ta tho ani a thian te chu pona chuan ron tlan chuak ve ngalin miai chu kar chak taka atlan lai chuan amma kor folwar ha chu asuteu khermai chu vele akar khal lai chu kat koi thutin kong thang dila chuan atlan lut mia mai ani
David ate chuan ron zuin miai chu an ron ko ta vak mai ani chuta miai chu ron harin kar chunga chuan tui chu a ron tling hnem to hle kar chunga tanga an chua che chuan tui chu alo tam ngial mai khomwal chua thlen hu chuan hnunglama thom a omnia a hriat awang chuan a hoi vata ma se engma alo omlo chutia a en reng lai chuan chir atang chuan aram huai sam sei zet mai chu ron chuak thutin miai hlau lutuk chu atlang chengal vata thingtang kara chuan tlan lutin thingtang te chuan akut le kya te chuan an lo man pit tatlat mai chuta ama a chuan rap zet mai hian mei chekor fualwar ha chu alo ding reng mai miai chuan lo mel zet maya a en lai chuan chunu ram huai nui ka tang chuan thildum ten zet mai ron chuakin chu thildum chu miai taksa chuan alut ta vek mai ane chuta car accident na chuan David ate chu horong kalin miai chu an ron muwa an omna ina bok chuan an hruai hong le ta ane chuta an hrian ho chuan khom le in Natalie chuan damdoi ina hruai mai adu thu an soi chuan Olivier chuan in lama an hopui ani chuan an thil ti chu engma lo maya an chua tur thu in alo chang ta ngal vat mai ani David chu miai ruma chuan lutin David chuan athuam hno te chu lipa in bol turin atia miai chuan angai te bokin in lama hruai ho tur chuan angen le tamol mol mai ram hnuaya chuan thil a om ti in a soi boka David chuan chol hadam turin atia room atang chuan a chua santa ane Eric chuan lekhabu chu lokewin a chhunga chuan milem rap zet mai te hi an lo chuang kal mai chu milema chuan miai thingtranga atana thalak ni om tak mai chu a lo chuang tel ve boka a om zia ber chu an thil ton dan tur chu lekhabua chuan a chuang ani ber ni in alang chuta David chu in huai thim zet maya chuan lut thale in zo te ruang rim chezet mai te chu zukla in a pai ta vek mai ani chuta David chuan bol hlo paina bula chuan thisen mo in awi chu akawa ma se awi chu aron kal tatlat lo mai awi chu puk chhunga chuan lo omin David chuan in chung lam atanga an po chhuat sia chuan awi chu alo thi na sakher mai David chuan abula tu bo thi wang an hu chuan a farnu miai ti ani ti chu a hrengala thinrim taka miai bula an kal chuan bedroom kongkhar chu hong an han tuma ma se alawin kal tatlat mai chuta miai chuan a in bolna sawar chu a sabera da in tui chuan alawin phu tir tapia mia mai le David chuan kongkhar chu nek chiat tumin a bei tranga a topa chuan kongkhar chu a hong theita room chung chu alo khuna samang mai miai anwa mu chuan avun velte chu nasa takin alo kang man to ani chuta a u David chuan damdoi in lama hruai tura man mo zet maya akalpui chuan tuilian zet mai hian kong chu alo dang chat chiang kher mai avan poite lul em an omna ngaya bok chuan an let le ta ani chuta Olivier chuan David hena chuan miai amut thilna damdoi apek thule a thil ti te chu arin lo thu in asoya chuta David chuan phili boilo tu le atuka tui atlem nuwa an hovek tur thu in alo changa chuta miai kha anjinga chuan ron kalin silai haron keng tariap mai chuta David chuan silai aken lai chu da thaturin atia miai chuan da thla ka hnekin David chu akap tapop mai ani ma se van nei thak takin akap thel lau chu vele miai chu ron awwakin orap zet mai hian a thian te chu an thi vek tur thuin a ron soi tariap mai a soi zo chuan chhuata chuan a tluta hnok mai chu vele Olivier chuan a silai lak tuma a kalai chuan miai chuan akuta chuan aloman ta chat mai miai chuan Olivier chu bothlo in nasa takin alua khum ta hrep ane chu vele in wailu thak na kongkhar in honga chuan Olivier chuan namthla in Eric chuan awachin ngal vata chuta miai chuan orap zet mai hian min chuaru ti in out chel chul mai ane chuta Olivier chuan amu thilna damdoi apek chu tamtak ani sia ingwanga thoklo nge ani tia an soi chuan David chuan a aya tam petur le damdoi chu walavat turin atita Olivier chu man mo zet mai chuan akal ta ngala
chuta Erika chuan mut thilna dam doin engma a thawlo tur thu le miai chunga thil theng chu in hnuaya an thil mute nena in zom ni in a soita phong mai chuta Olivia chu ron lang la in mut thilna dam doi chu ala a ma le khabu chu loin kewin a thi dan tur chu a mutariap mai chuta akal lai chu ting chatin a taksa chu engemoni in ti buai ang mai hian a om chhun zom le ngal chuta Olivia chu aron le tak wat si lo awang chuan Erika chu Olivia ngai sak tur chuan akal le ta khaile chuta Erika chuan room kong khar chu an han hong meu chuan Olivia chu ron hoi phein rap omzet mai hian abiang vun chu alo hlep thlamia mai chuta Erika chuan tlan chiat an tum chuan Olivia ina abiang vun alo hle thakna a chuan tol thloin European a chuan a kong so dot chuan a thuta Olivia chu rongkal hnain Erika oma chuan aron vit ta sia mai le chuta Olivia bok chuan syringe chu lale in Erika tarimita chuan a chhun ta hrep mai ani Erika chuan Olivia chu European bal pop khopa na chuan anam thuta Olivia chu ron tho chhun zom ngalin Erika chuan European bal na them chuan aluwa chuan a chutamol mal mai ani David chu ron thleng chhun zom ve ngalin Erika chuan Olivia in a tha tum thu in alo soi ani David chuan Erika oma chemte bur chu lak sakin Erika chuan le khabua a thil chiar awang le anchunga thil thleng te chu ama awanga thleng ani thu le poi ati thu te chu a soi mel boka chuta Natalie chuan an namo tur ang damdoi la tura akal chuan in wailu thangna kong khar chu loin hongin Natalie chu akal hnaya miai chu leilon bula lo truin pangai takhian Natalie hena chuan a chet son theilo thu le a ke te chu na ati thuin alo soya chutia opa ngai taka alo trong ta ka wang chuan Natalie chu chukin miai hena chuan pui antum thu le an omna hmun chu chuasan angai thu in alo changa chu vele miai chu orap omzet maya ron trongin an chua lo tur thu le an thi vek tur thu in alo chang tariap mai le chu vele Natalie chu in chung lampang pan chuan atan chho fata van duai thak takin leilon chu arab chim ta hlau mai chutia chua atum mek lai chuan miai chuan akea chuan man betin in wa chuan a hluk thale ta hmia mai miai chuan Natalie kuta chuan a sele tapopa miai chu ama chuan alei chu azai thi le ta hnuang mai chu vele miai chuan a fop tamol mol mai ani David chuan kong khar chu ron hong engin Natalie chu atlan chuak ngal wata David chuan chu kong khar chu hon theilo turin seinin aphuar bet ta vek mai ani Erika chuan chung zong ti top nan chuan le khabu chu hal ngai ni in a hria a an han halpo chuan a al thei ta reng lo mai a al thei lo thu David hena an soi chuan David chuan a omzia chu soi tur chuan atita le khabu chu ram huai ta trobul nei in mi nun na panga alak nuwa thil rap om tak an lo chua tur tho in David hena chuan a hril ta piap mai chuta miai chunga thil thleng ti top tur chuan miai chu a thi angai ani ti thu an soi chuan David chu aron tong chuak wata miai chunga thil thleng chu hrichi khat wanga ngain atuka an ho vek tur thu an soi chuan Erika chuan ho an tum ani vai chuan an thi vek tur thu le thil engemotal an ti ngei angai thu in a chang le tamia mai ani chuta Natalie chu ron langin akuta miaina ase na chu tuya chuan asila atnu reivak lawa chuan akutna chu ron zual zelin muang changin atak salama chuan a chho zela chuta atak sa chu ti buai tu om ang mai hian alo om veta in hnuai lu thakna kong khar atang chuan miai chu rap om zet mai hian alo dak ker mai chuta Natalie chu ron har zokin abula om sazaina khol chuan aban chu zai atum tamai chuta miai chuan tilo tur chuan alo ti ve boka ma se azai luita tho ane karen chu athim tamak mai David ate chu Natalie bula anwakal chuan aban chu alo bung to athil ti chu ati ngei angai thu in alo soi chuta David ale Erika chu omdunin an thil tonte tire tur chuan David u naunu miai chu anung chunga phumin emo atak sa hle thenin emo
meya halin are theidon ani tia an soi chuan David a chuan a thluak lampang wanga omnia angai awang chuan alo phale ta chuta Erika chuan a thil ton chu a beilet ngam lo chuan lova ho tur le ama chawa ama chon tur thu te chu a soi ta phong mai chutia a soi lai chuan a hnunga tang chuan Natalie chuan perek kilna khol chuan alo kap ta pop mai David chu kap ve ngalin a khupa chuan a bur ta fur maya kale atum lai chuan David chuan alo bum man lo chuta Erika chu kap le ngalin David chuan aron chan man ta ani chutia an en lokar chuan Natalie chu alo bo man lo maya chuta David chuan silai lak tuma akal chuan a hnunga tang chuan Natalie chuan liver kingin David chu avota mia mai le chu milai chuan Erika chuan perek kilna khol chuan Natalie hnunga chuan alo kap ta pop mai Natalie chuan vuak tum chuan apan hnai le ta threm mai livara vuak atum lai mek chuan David chuan abana chuan alo kap pung ta mok mai ani chuta atak sa atang chuan churam huai ngei omzet mai chuan chua sanin opa ngai takhian Natalie chuan aban vel tele a mai vel te chu na ati thu an soi chuan David chuan soitur a hrelo kher mai David ma chuan bokwak phein athita ani David chuan Erika chu pona chuan hruai chuakin David chuan athil ti tur chu ati ngei tur thu in asoya chu hal hlum ani chuta David chuan miyai omna room kong khara chuan diesel chu alei ta mial mai aipte atanga lighter la chuakin hal tumta chuta miyai chuan an pahnia an sak thrin la chu in hnuairil tak atanga ron sa in David chuan alo hria a trap chung chuan alo sak pui ve ta David chuan a thil ti tur chu a theilo thu in a soi le ta chuta track ring zet maya ron ta in pona thing pakhat chu a ron teng al zok mai chu vele David chuan ti dan dang adap le ta pon mei al hnuaya chuan than khur tur alai ta hia mai ani David chu in hnuai thim zet maya chuan mut thil na dam doile light keng chuan alut le ta rei tak akal kwal hnuwa chuan miyai chu rongkalin David bana chuan azai ta hia mai ani David chu soisa repin tuya chuan anampil tareng maya chutia anampil reng lai chuan Erika chuan miyai chu aron vot thuta top mai ani ma se van duai thak tak mai in miyai chuan alo vit man ta tho ani David chuan miyai chu muthil na dam doi chuan achiu ta ngal vata David chu Erika bula chuan kalin Erika chuan David chu angai thu in asoya anuk chu achat thachun zom ta ngal ani David chuan miyai chu pona chuan hruai chuakin a thuam hno te chu a thlak saka thlan khura chuan da in lei chuan avur ta mia mai a hnu loka chuan aron menga opa ngai tak mai hiam David chu aron kau ta phong mai David hnena chuan a chet son theilo thu le chua tura angen lai chuan David chuan ama ani lo thu in a changa lei chuan avur pil ta vek mai ani a hnu rei fea chuan hai chuak le vatin battery manga a thei to pa ti nun le an tum po chuan a thei ta tlat lo mai beidonga kal mai tuma a hnung chon chuan miai chuan opa ngai tak mai hian ron kawin anin kwa ta ngala David chuan akal san lawa wanga alom zia te chu miai chuan asoya David chuan engkim a that vek to thu in a soibok ani David chuan miai chu pona lowam tur le in chunga karcha bi avalak lok tur thu in asoya in chunga chuan lutin karcha bi chu avala a chua le atum lai mek chuan a thian pasam buang seizet mai chu lodang lam ve in David anghonga chuan avit ta sia mai ani chuta miai chu in chunga chuan ron lut ve in David chuan karcha bi chu apea an omna mun chu chua san vat turin atia ma se miai chuan khoya ma akal san lo tur thu in alo chang le da David chuan pona chuan anor chuak luya miai chu a auna sa hle David chuan silai chu mu in diesel bom chu aka puak ta pop mai chutia a u Davidan a thi san awang chuan lungchhia in a trap tamol mola chutia a tra lai chuan thisen aron surta avarap thak tak ngai em
chuta arap omzet mai hian miai kuta chuan aron man chiang kher mai miai hlau lutuk chu a person nol maya chu vele mei cherap omzet mai chu lei atang chuan aron wak chuak ta trem mai miai hlau lutuk chu tlan chia in kar chhunga chuan alut tavat maya man mo zet maya kar ti nun atum lai chuan ram huai nui chuan a glass ron ti ke in miai chu ron khoi atuma miai chu kong khar le lamatanga chuaket puk chhunga chuan awak lut ta mia mai chutia ngoi renga a om lai chuan ram huai nui chuan alo hmulia man mo zet mai chuan awak son le ta in chhung awa lu chuan chhuara anda chain so chu mo in ala ngala po nun antum chuan petrol alo om lo hlau mai chu mi rual chuan petrol chu mo in man mo zet mai chuan athun ngal vata ram huai nui chu aron thleng ve ngal chuta mun chep dewa chuan lutin bang atang chuan chemte in aron vitlang ta zok mai avan hlau omte lul em nakina chuan bang le lam chu ti chia in pona chuan a chain sute keng chuan a chuak ngal wata motor hnuaya chuan rangzet mai chuan abiruta a chain sute chu po nun antum hle po chuan anung thei ta tlat lo mai chuta aram huai nui chu motor bula chuan ron kalin miai chuan a chain so chu a pot nung thei ta hlau mai chu vele rang mang khengin ram huai nui ke chu azai chhum ta mok mai ane atak salam chuan miai chu ron bei alatum chuan miai chu a chuak wata chunu ram huai nui chu a chak kher mai motor chu nam letin miai kut le lama chuan a del tapop mai ane miai na ti chu a auna sa kher mai ram huai nui chu ron bokwak phein miai chu ron khoi alatum fo maya chuta ama miai vek chuan akut chu potwakin a chhum chiang kher mai chuta miai chu a thowata akut thalam chuan chain sote chu a keng ran boka ram huai nui chu ron bokwak phei zelin ram huai nui chuan miai hlena chuan a tharawa ruai a the tur thu an soi chuan miai chuan hei hian the ro tia a soi pa chuan alu chu na sajat mai hian azai tapor por mai ane ram huai nui chu thi in lei chhunga chuan apil ta dai mai ane chuti rual chuan ruwa thisena surpo chu bangin miai chu a hota ane ole tikhan atop dan chu ania tiang chia khan ibial nu emo ibial pa emo I chung te jinga tu emo tal kha om ve ta se engtin nge itiang chana chu comment section lama khano kalome